HRINGHLEI KEIMI PASALTHA Thawnthu Bungsom ni pariatna Ziaktu Tuallawt Thawnthu chu tapchhaka thuin dansangi fa upazok sang thanga chu amu hil bor toa lian chungi erawh alameng kara Thawnthu chuan chemi lo naite Thawnthu ka lo hrilang che atia lian chungi po thlasik tumthum vel sau lamang tihtaka Thawnthu chu engkhosoi lo chuan apan ta ngala Thawnthu chuan pomin tapmei kianga chuan Thawnthu a hrila chuti lai tak chuan lewata thian dun chu an lo lang lola Thawnthu chuan bengcheng lo turin alo zai zira lewa chuan ekhai aduam lutuk khoi kalo pom teng atia tumtoya po chuan avaduom em ve khoimo min lo chu su ti in poman in chu ti tamai lewa zawk chuan pomin a oi veida dara Thawnthu chuan bengcheng su a u zawk khum lama mu lo ti in tumtoya chuan khonge kanen chinteng ti in a pheithuah ya ekhai ava mel thave khonge ka han pom ve don teng ti in a pom loka Thawnthu po chuan a khap buai man lo naupang te chu an mutuina samai sia lahlui tak chu sa in an oi dara Thawnthu po tapmei kianga chuan thungoi rengin anui le ru thin chuti mek lai chuan pasaltha ka phlei dan sangi te pahnih chu an lo in zui luta dan sangi chu rizui borin ui o in lo pom mu hi lani mo atia lewa chuan in faten duam hle mai lo ti in ka phlei chuan Thawnthu chu apan pheithuah ya akianga chuan vathu ve ta ngalin thiana kan khua te nge ilo ti don in local ta ka chuan cham ve ri ro hanti in Thawnthu thung chuan pasaltha poimo kan lo zin ani afala in biak kan ngayang atia ka phlei po chuan Thawnthu chu hun rei ni lo ma se a hre chiang hle a poimo lova ringa rol don lo ti hre chiang ani an khotrenom lalfanu an chan chua tuma po Thawnthu hian ama chawin pasaltha vom tukale ache koi te kha alo that to ni kha chuti ani chuan pon lama son kan chuang mai donem ni atia Thawnthu po chuan avai bel chu han pakhutal talin muang chang chuan athova ka phlei chuan thiani tikhan lo amro kan hanin befal lokange heila apoimo mel na samai sia ti na nui zui haka dan sangi po chuan vakal to vok chachum kalangaya kan khualte hian an peitak le min pui lok sela kan vok pakhat hian no anei dona ati zom zata lewa chuan phur mel tak hian in vok chuan no anei dona mo tumtoi in hilo veng ro misual po an lo lut mai thei kein kalo puyange atia dan sangi chuan nui hak pa hian angai san love in panhi khan min lo pui the ni chuan alom om khopang atia Thawnthu le ka phlei chu an pia deuh thingbuk nuaya chuan an dinga ramngolam chu thlir dun wangin ka phlei hi thangchhuah pa ania Thawnthu chuan soitan mai dan tur po a hrelo ka phlei chuan lo hra thiamin ekhai pasaltha nang tluka huai sen le theina sang hi kala mungai lo nang meu point i soi hre chu engthil nge ni ang ti ka hre chak hle mai han soi thuite adon sondan kathiam te sin thangchhuah pa kan i ve bok hi mole atia Thawnthu chuan ukap nang hi kamiza berte zingami inia kathu soi turero soilowila ka du hle mai chuti rualin soi chu ero angai thung min hra thiam ani chu atia ka phlei chuan dan sangi hi hruai chu itumani tero ati tamai Thawnthu chuan chu engtin ngai hriat atia ka phlei chuan zantin kamanga ka hmuthin ani mi pakhat hian kanupui hi mundanga a hruai liam lai ka hmuthin nangini ti ero karing phachi alo atia Thawnthu chuan tuna hian mihring te veng him turin keini hian kan bei mek ani i hriat thiam phak thil tam taka oma i oilo tur thil po atam khopang he in dona hian khuanu le
jing meu po an in rol dona he in do na hian inupui hi atel ve angai ani atia dan sangi pani anom thu te pakhat zawk chu buk pui lama aom thu te asoi boka ani po chu hringlei lama an hruai ve tur thu te asoi bok ka playa chuan ke po hringlei a chuan kakal dona kanupui ero akal ve angti kaloring chialo poimo hlelo sela chuan nangilo kal karinglo ni e ipa nen po kanin betoa kan local ngai tur thu po kan hril lok to kha engtika nge hruai chui tumang atia choldanga chuan ukap min sathiam la inupui hi kan hruai chuak satlia don lova kan thil ti tur hi kan hlotling ani chuan engkim hi ain thlak danglam don ani chiang takero chuan kala hrebik chi lova dan sangi hi ka soito angin mi pahni annia chu pakhata kan suifin le don ani chuti ani chuan nangma hmangai tu lo zoka dan sangi hi alo omta ani chuan inupui ichan kum khua tong nangma hmangai tu tak zok po hi alo ni ve thei tho boka engma ala chiang lo idu anga thil akal lo palani chuan ifa te po hi piang lo ang anniang atita ka play chu angoi zui wanga chuta dan sangi pakhat zok hian a hmangai chati ka hria pakhate ro chuan kemin hmangaya tina han nui suka ka play a bok chuan thiana ni kha chau min ngak theyangem atita thlota engkim thleng theyani ti ka play hian a hra chianga chuti ani chuan anupui le fa te chu omlo ang hlau an ni don ti po a hra chiang ani chu wangin ni kha chau han nga khotlai chu adu ani ber emaw ti zong tak chuan ka play a po hi a khongai thlak le a anupui hmangai le afa te chu piang lo ang mai an ni don ti te chu ngai tuin an kir le nuwa po chuan anupui te chu an lo la buai hle a lewa chu lo ri leng lungin dan sangi nen chuan an lo in hauzui bora dan sangi chuan lo havin lewa po chuan vok pani chu alo poma in sual tir hi lo tu mani ka play le choldanga mel an muta ka ero an reta a lewa le tumtoya ero lanui vurin in chung lama chuan an luta a ka play chuan anupui engma hra thiam ri lo chu an thlek zui wanga dan sangi ka play kianga om hi chuan choldanga hi a hra thui lu tuklova an khua an khothen om nula ka play le choldanga ten an chan chua tuma anin mu kha anin hriat chun ani maya tin tuna ka play kianga om zawk hi chuan choldanga hi ngai zong angin aen ve hau lova ayan tu zawk le hmangai tu zawk kha chu kir le in choldanga tan arin om ta char khani enge thlengtang le khovar nuwa po choldanga te chu ina chuan om ve tarengin dan sangi chu abuai hle a ka play po anupui kianga chuan tap deuh chotin hundanga ero ina a om thapei lo khania tun truma ero anupui fanau te chu uap lumin afa te po chu apom chok deuh renga dan sangi chuan thiana kangai ti thalo mai do na lom I thiana khan soy neyam ni nge hringlei a chuan I kal ve don atia ka play a chuan thiani kan ma huna hian enge thleng don kan hrelo eng po thleng thei nang po hian hringlei a min zui chu angai don ani atia dan sangi chuan ngai saklem lo tak hian ani kan fa te hi tu te nge lo en kolang atia lewa chuan e khai kan hruai veng chu lo ti in choldanga po chuan pasaltha eng po thleng thei ania in chung kuwa in local kha apoi ran lovang atia ka play po thozui huain he in do na hi in soyang tak chuan apoi mo don e mani atilea choldanga chuan poimo khop mai mishing tanun na hi ain ngat tak mewani tin khuwa kan lu huna chuan in film khurdonia abak soi thei ka nei ri lova min tha thiam aning chu atia ain thlahung hle nimo atong manga po chuan a hriat thei hialani dan sangi chuan in ti tak takem ni atia ka play a chuan naktu ka kan chuakang atia afanu chu pomin lian chungi la chu adu om na samai sia
Anung lama trangin abianga lang thei hialani. Cholda nga po angai tuana akal thui hle mai. Tuna chuan heng nau pangte hian hringnun an chiar chho ve me kania. Thok le khata an bo ta thutani chuan pasal tha ka phlaya din mun chu angai tua. Atopa phei chuan ahmangai dan sangi chu pasal tha ka phlaya tan zawk ni tamai sela ti ta chu angai tua. Chung nau pang poi soi lo te han om talo mai tur te po chu angai tua. Angai tua na chu tum toya chuan alo hre chiang hle ni mo. Thiana ilunga ya ni kha. Heng thila hian adin mun che zawk in lo omani chuan hun kal to in thei hil vek thei nan ka puyang cheu. Atia. Heti mek lai hian dan sangi erawh ala buai hle mai. Zan lama po chuan ti ti kho chang soi hovin an thutak vei run hloma. Bo ruak chu arit tak zetani. Lewa chuan ti da ila he in do na hian kan dam chuak lo mai theya. Kan lom nu emaw kan nu pui te hi tu te nu pui tak lo ni chun zomang mo. Atia. Tum toya chuan kan thia ni chuan tu emaw chuan nu puya an lo nei ve nge yang chu. Lo ti ve bokin lewa chuan mai maya. Pasal lo han nei vai te se. Ka ran kum chiang ang mo le. Atia. Cholda nga po chunui hukin. Alom nu po nei lo pui chuan van nei thak takin I tharang mu tura om don lo ti na nei chu. Atia. Tum toya chuan e khai kan lewa hi aler lutu ran na tur ber po hrenang a hai hot si asaka ve te la kha a thei hil dai maya asilai hola a thei hil bok ran na tur ber po thei hil vekin karing. Atia. Pasal tha ka play me po chu lo nui ve hakin dan sangi erawh angai tuana akom zui na sa hle a engki man hril hretoni. Dan sangi chu ding hluain ka kal ve du lo ati tamai ka playa chuan kan kal ve ka ngai ti chu hriat kha he thil hi a thleng don ani ti hi ka hrelok bik lo du than tur ni sela ka kal bi khau lovang. Atia. Dan sangi chuan thil ni thei po ni lo do tani ati lea. Cholda nga chuan in khua ka lo lu khan nula tuai tir mai chau ilania min pumpel na sa hle ni kha. Khati lai khan ilai zon nu chu poi hovin an mana. Atoi zong in ka chan chuak ta a. Ti chuan ipa in nang hi nupuya ka nei che min phal saka. Nang erawh pasal tha ka playa ila thei ngil chia lo ni in ka hria. Khati hun lai khan. Chuti rualin nang hi kan mamo chea. Dimdi doi nei tu om chuni ni emaw awangin ka hruai chuang e che kha nga yani. Ti chuan nang point min zui chuak ta a. Mun sang sanga kalin thi nge na mun tam tak kan pal tlanga zem na kemo kan thin lung po ain mu hle ni kha nang point min mangai thu hial I soi chuak ta heng thil zong zong azo huna ke point nu puya tan nei che ka tiam ta ani ni ma sela du thlan na diklo ka siama ka ti tur hlam che in hla cham muala nang ma chan chuak turin ka ti tur poimo ka kal sana Khamia wang khan kapa point min tui thlar hial ani kha. Ti chuan doi chu kapu lalzane a khan a chu sakta chea. Doi nei tak lova khan I hriat na then khat I hlo chun zom tapok. Pasal tha ka playa zui hian kan lo chuak vele a. In kho thenom lal fanu kan hruai kirani kha. Khata in hola ma khan nang ma azet ni om chu a in then sang ti la kan soi sual lovang. Engchin nge hriat I nei reng reng. Atia. Dan sangi chuan pasal tha ka playa hi ka mu masak bera tangin kamidu zong takania ani point min mangai ti asoya ni ma sela chan eng emo awangin min kalsan leta ani ti chuan ani chu alo lang le a min kalsan chan berpo ka pa wang ani ti te ka hre chuak vele a chumi nuwa nang ni ho kha in lo langa ti chuan ani hi ka zui ho ta ni I thu soi chu ke chuan ka hre ve hau lo atia. Cholda nga chuan thil then dan angai tu in pasal tha ka playa kianga om zawk hi chu. Atak ni lovin doi na tho mai mai ani ti a hre chuak ta. Dan sangi buk pui lama om kha chuan engkim chiang takin a hre veka. Tu na ka playa kianga om hi chuan a thena zar chau a hre thung si. Lalzan ne arua man na zinga mi pakhatani po aring thiam mai.
zan lama emaw an soile nuwa an muta a zing khowa rualin an chuak ta a dan sangi chuan a fa te chu kai di in choldanga chuan ngoilok teu heti reng chuan kan rei don lutuk lewa emaw in ti ngai ani atia lewa chuan chu kalau ngai tu mek ani lo ti ve bokin ka playa thung chuan thil kalvel dan a hre thiam ti hriat tak hian aman mo thla kem ni thladet masabera kimtur ti kha ani deuh maya chula ala hla dewa kan thleng man emang lo ti dam thluamin choldanga thung chuan indona a in tran ma nge in kan chin felanga yani kan mel malam hian thilan ti thei hle a kongla ka po min lo lam bun thei rengani chu wangin kan man mo nga yang atia lewa chuan adikani kan man mo hle ni lo zongin buaina lian zawk kan tok ve thei rengani lo ti in tum toya chuan tiro u kaban hi han chel liam ula kan man mo deuh don nia atia heti mek lai hian dar dini kha phul mun zau lutuk lova hian a har chuak lol maya akiang vel te chu hoi kualin mi pakhat hiam muwa ani chuan lo thlir reng to in dar dini chuan nangmo heta hian enge kanti atia akiang mi chuan nang hi ka chan chuak che ni anni ho khan tha antum cha ka chan chuak ta che ni atia dar dini chu a hoi buai na sa hle tu te chuan mo tha min tum ti ina zot leta akiang mi chuan I mangai choldanga khan tha che tuma nang hi ka chan chuak ta che ni atia dar dini chuan engtin nga chu ni thei don min hrili tu mem ni min tha po chu lo tum se an ni chu I phat san ti na em ni atia akianga mi chuan nang ma wangin ka phat san tamai ani kha zeb na kemo nang hi ka mu masak bera tang che khan ka mangai to che chu erawh ka zeb ta reng ani tha chen tum ta ka erawh ka in sum thei tangang lofa ka chan chuak ta che ni atia dar dini chuan nang te chuan kan lal fanu kha ni lom ni I mangai enga ke chu min lo mangai tak dai ni atia akianga mi chu tu nge ani achiang ta viu mai tu dang ni lovin butange mai chu lo ni ma sela buta tak takero ani hau lo thung lal zan he khan sang chila te thil tum le ruam man na kha lo hria ani hi chuan anni ho zong zong mishing ni velo zong zong heng keimi te chen hian tha rem vek aduani chuan le manga khan lasi khovel le huai ho khovel khuawang khovel te chen in din thar le atuma abeina sa hle ni ma selalal zan he hian akong chu lo dang zelin lang lo lama tangin a khovel siam thar le te po chu alo ti chiat sak zela chuan le manga hian chung thil ti thei tur om ang chu ala hre thiam chialo melma ane ani ti in hria in tu nge ani arukin azong ta chara ala hre chuang mai ri lo thung lal zan he hian dar dini hi tu nge ani alo hre vele a ruam man na siam vele in buta ang chia hi asiam chuak ti ila a an pui asiam ani ma zawk ome buta ang hian doi nei ve bok ma sela siam chop mai ani awangin buta angin doi a hmang thei lo thung doi bura nei lova lal zan he hian emaw doi a pe a khoi hmuna tanga ala nge ti po hriat ani lo ama mo lo huna ada thale mai don ani buta mel pu siam chua hi poimo hle ina hriani mo buta kha azui rutangar ngara atopa azui fu in an puya siam theita hi aloni lalzan he hi kan soito angin chun enga ain lan ve thei lofa dar dini hi athu hnuaya ada thei ani chuan in dona a achua huna anhe na changjok chu an chawle to dona chumi hun chu rem chang alo mana heng ho zong hi tha avek atumani buta chuan choldanga hian mangaya neya ani chu tu na hian buk puya ommekani ani chu indona thlen huna choldanga hian ven him adu awangin aparem tilo chung hringhleia hruailu atuma ama nge chu chuak zuin alo kirle ma nge in nang hi lo that turin khang arsi ho kha hrilani
kha thu ka hriat vele nang hi ka hruai bo ta cheni atia dar dini chuan mangaya nei to thu chu asoi ngai maya ma sela nu puya tan min nei ngai tur thu asoi sin I thu soi chu atakani empty ka fiam ma sazetani lo chuan ka oi theilowang atia buta chuan chu zong thil har sa ni hleinem hringhleia arukin kan lu tanga imit ngai ni mutura ni alom lo ti in buta bok chuan dardin nang hi muk pui doi nei tuini a doi thiam te zinga I chak ber choldanga po hian hei kher hi chu a hre kherin arin omlo a hrelo hi alom om zawk ani a hria ni chuan man tangkai chetu in dot tam tak a hril le ngei don seti I hre don nia engpo ni sela ka thu soi ti diknan hringlei chu ipan phot teang atia hringlei lampan chuan an chuak ta ngalani heti mek lai hian choldanga te po chu hringlei kot chua a an om to a kho chung ero an la lut lo lian chungi nau pangte chuan khua hi van lian em ma sela tu ma ka mulo atia choldanga chuan chemi hei hi kan khuani a mi sualin min runa kan mi ten that vekani lalmuala in lu huna tuma an mita tak ensu chu min tiam ro atia sang thanga dan sangi fapa po chulo bungutin an pia dewa chuan ngaithlatu an om ti reng an in shelo dan sangi chuan engpo thleng thei ani ti in soi to a in dona ne na in chan na tur ani don chuan engkim ka hlan phala ka in pek na erawh min hriat sakreng don nia atia choldanga po chuan kho chung kan lut to mai don em ni atia ti chuan kho chung lam chu an panta ani an liam hnuwa butalem zawk chuan khamo ka soi reng kha pasala nei to a chuti chung chuan a doi thiam te hna dan sangi kha engkim a thei ngil theinan doi hla cham ti ratumani choldanga himiten om takani mangai pakhat chawaneya chuti rualin nula tam tak hna anupui anni tur thu alo tiam thin to ni a thian kania ka hre chiang berang I mu angin tu na po dan sangi kha abum me kani kha atia dar dini chuan ka oi theilo lo ti in buta chuan imin ngei ni muwa hringhleia hian ani ang doi nei to boxi lo tangkai na nei to lo hi engwanga hruailu tum nge anni ingai tu thiam mai lo vem ni apa ngai po khian akong adalani chuan athat du nge yang ati ta zawa chu chuan na athok thahle dar dini hian choldangan dan sangi wang hian apa alo phatsan to ti le apa ngai poin alo tui thar hial to ani ti taka a hre ve veka athil mu mek nen ngai tu chum zom zatin choldanga a huat na chu anasa to hle milep chia takani kanhe na anupui kani ngai tur thu min tiam to athi ka duani ati ta thlota amita chun mit tui ni lovin huat na hli rani mu tur om buta po chuan tifu a in ti hle a hote ikal san to teang thil ti thei tam takan oma nang po lung ngai su muk pui doi nei tu inia he doi hi amandan mi pakhatina zirtir don cha he milep chia hi ikut ngai ni thaturani chuero ruam manna kan siamanga chuti ani lo zongin mi fing tak tak le thil ti theile chak tak takan ni hloma ruam manna fel tak kan siam ma sakanga yani atia anom na mun chu chua sanin an mani lo ngak reng to tu lalzane om na lam chupanin an chuak ta ani sang chila chuan lalmual lo lut mek te chu makti mel fe hian alo thira afa pasoi to angin dan sangi pakhat zawk chuan pasal fanau alo nei to ni ti amuthiam thuai bok butate point dan sangi buk puilama om zawk chu hringlei an lu pui ve to boka lalmualan han lut chu lalmuala om te makti atling hialani sang chila chuan taya he thil hi zanin ngai hian kan hlen chuanga yang in buat saina tur zong kan in peifel hi ahun to tak zetani acheber tur donin engkim thleng thei ania kan in buat sai male atha ani maya chutiang tur chuan in lo in buat sai don nia atia choldanga chuan dan sangi pakhat zawk chu pan phein in peitoem atia
dan sangi chuan ama ang chia pakhat chu lo la mel rangin ani so pasala kalo nei ti na em ni hui ka du theilo atia choldanga chuan nilove chutianga nilo in pan hi hian mun khata kan da kir le don chewani ti chuan atu zawk hinge ding chang don kan hrelofa ani zawk po so ni mai thei atia dan sangi chuan choldanga mita tak chuan amel tarenga nang chau hi ka hmangai om chun chui ni asin kadu thlan nge in kham huna tang khan ka kir le ani nang hi ka thei ngil hlen che in ring reng em ni atia choldanga chuan hanen mate pasal phanawa nei towa ke chuan eng po thleng sela ka pom thiam emang lo ti in ankal rang taria hunaliama rang chila le zal ringi chuan khuwa chu han fangkual le in keimi te po chuan an ti tur an ti thahle hloma an kianga kai ruma atel ve talowero rang chila khuwa a hru hle thung tunang huna takhian a u kha athutluk na adik thina ama mo hle ani rang chila hian hringlei ramwal chung shim hi abel to hle a seilen na mun ni chialo ma sela ahun tamber aom na mun ani hria chian tum hian voi tam tak alo tlo chuak to nge ani zana nia tha aeng dul ruya rang chila chuan dan sangi te pani chulal mual lai taka chuan ko chuakin ka phleyale afa te po chu asir dewa chuan anding verana rang chila chuan zal hringi hnena midang hriat lo tur hian kongdanga om ngang lom ni anni pani hi andam ve theinan ti thei nei lo mo atia zal hringi chuan ka hrelo le ka han en chin photanga ka ti thei chinero ka tiang atia chuta dan sangi te pani ma chuan dimdi doi chuta in dimdi doi an chin na chu an hong ta be selo thila thleng tatlat mai dimdi doi po chu mun nia in then sang zuin dan sangi te pania chuan an luta zal hringi chuan nilo kan ti top thu angai buta min lo puite atia buta po chu dan sangi te omna lama chuan tolphei ngalin rang chila chuan enge thlengta alo ti thuaya zal hringi chuan doyan in then sang ani chuan an thi pha ve ang doi hi kan lakir le ngai atia buta chuan ekhai chu zong ka thelo ti hriat sa reng kha atia zal hringi chuan pakhat zawk hi thiangai chuti ni lo chuan doi hian athat ve don atia choldanga po chuan ti ngai na taka hrebi khau lo du thlan tur zo ka hrelo vani dan sangi te pani po chu na tak tuarin an chiu chel chula leichara chuan thing thi zoi nokin lian chungi chuan apa tinge anu so pui thuero alo ti ve boka ka phlea chuan engma soilo afa te chu lo kwa betin rang chila chu amel deuh sek toa zal hringi chuan rang chila nena atu zo khinge kan tha don hun kan nga lo atia choldanga chu lo in rolin pasal tha ka phlea nu pui khadam zo rose pasal fanau nei to nia afa te nan mamoni atia dan sangi pakhat zok chuan choldanga chu mit tuine na melin choldanga po chuan dan sangi chu apan phei thuaya min ngai damro anni hi andam chua tul zokani itanero kalorin om renganga mithikhua kalozong chuakang che atia dan sangi chuan ka hrethiam che keima thiam lo zok hiani kalsan lo tur che khakania min ngai damro itan fa hrin sak thei che ka watsak em atia choldanga po chu le lam hoin akhap perve saka zal hringi chuan ranga iti turtiro hanti tuarin rang chila po chu aham hai hle dan sangi pakhat zawk afapa mangai tu zawk han tha mai chu a hre ani ti a chiang reng mai afapa chu mel le zavin kongdanga om hlol lovem ni a han ti le zal hringi chuan omlo lo ti supin rang chila po chuan a chem chu phor chuak ta nge chuta a chem chu a han lek ka nga dan sangi chuan a ngong chu alo do rem ve boka choldanga chuan aban chu alo la chel sak thung rang chilan abana vai thladon chi atia buta chuan du tok lok teu
tisual kan nei tlat mai atia rang chila po chuan dan sangi chu asan man teu hle zal hringi chuan engthil nge iti tur chu ti thuairo atia buta chuan ka ple anu puilo zo ka doi hi achak zawk tlat mai chumi om zia chu ihra chiang tero atia zal hringi chuan ani chuan pakhat zawk hi that role atia rang chila chuan enge thilom zia lo ti in zal hringi chuan kan man mo ngai doi chak zawk omna hi dan sangi tak tak zawk ani doi chak zawk omna hi kan that ani chuan a doi hi athi puyang doi chak lo zawk chi hi aom to don ani chuti ani chuan poimo na an nei lo lungte pakhat omna po ason theilo fang a pakhat zawk hi chu hlim thla ang chau ti na ni doi chak zawk nei tu hi chuan pakhat zawk doi po hi alakir le theyang atia buta chuan athu rima pasal thanu pui zawk hi chuan doi man dan po athiam don lo engma hria ta nei don lo inzirtir na hun kan nei to lovang atia ka play po chuan in thutlung na piang ka pome lo ti in afa te chu nget takina kuwa lian chungi chuan apa enge thleng me khi lo ti in engma hre thiam lo mit meng poi soi lo zat chuan chulaya omte mit ti chu atlak tir hialani rang chila kut po chu akhur hiala zal hringi chuan tuna hun kan nei to lo han ti zui la in rang chila po chuan mit ching chungin achem chu avai thlapuata dan sangi pakhat zawk lu chu leya lir tolin rang chila chu ain her muta lalin chunga chuan alu zui tadai bok dan sangi thita zawk chu mei va pa changin boruwa ka chuan atham ral zuya chuta lian chungi le rang thanga te po chu zoi muang in boruwa ka chuan an tham ral zui ve ta ngala ka play chuan taya chemi engtin nge mo kan ti ta kang le han ti loi de uru tin thang chua pa me point soi tur a hai chamani cholda nga chu ding noi renga amel ngai chu mel zui tlok tlokin chulai hmuna om te chuan ti thei an chak hlom hle mai ti theiero an nei silo zal hringi chuan khaile dan sang kalo hril to che doi hla pakhat kha han cham te le atia dan sangi po chuan doi hla chu cham chun zom zatin a doi pakhat zawk po chu anei le ta a zal hringi chuan he thil hi lalzan he thil ti ani a hlotling teu khom mai dimdi doi tel lo chuan hne na kan chang theilo he thil hi chiang takin a hria he tiang hian ruam man na siam ta ni atia ka playa mit meng chu in thak tada in ading chuaka lalzan he emaw alu kalak ma chu ka chol lovang tu mai na lu kalak na tur min dal thei lovang ti na han ngoi data chuta ring takhian pasaltha thawnthu pa ka playa kaninga ye han ti in lewa chuan zoi saphian pa lutuk alo ti zawa lalmuala chuan mei chep hluain sang chila hmelero mu zui tur aom lo dan sangi po chu choldanga kianga chuan tap chotin choldanga erawh in thiam lo ti hriat takhian a ngoi renga meial chu mel tlok tlokin ka play hmel po chu a hmungam lo midang te chuan eng emaw soin tran tin chingi chuan mihring te hi an zalen tur ani keni kan om lo hian buaina tlem zawk ati ve ta hiala ding di chuan mihringa kan kir leang chu pasal fanau te nein kan dam chung hun kan chiar liam ve tong chu alo tia tran tin chingi po chuan uya ke zong pasal nei tura ka han in da chin po in nei tur ka mu zo lo lo ti in zol ki mi chuan I uang em ni mihring te zinga han kho sangat la zong in chu akhat deuh rengang chu chun pachanga po in leng in ei reng don ti la chiang sa lo ti in tran tin chingi chuan aningot big lovania du zong te po kan nei ve boka ti in anui veira ra tum toya chuan zol kimi chu mel le zau thinin lewa thung chuan ding di chu alo mudu ve hle maya ding di kher hi chu amel thakher boknen tran tin chingi me po hian atluk zo kher lovang le chuti rualin dan sangi mel thatna chu alang sar bik hle a
kan soi fo to angin dim di do in a thlan chat to te hi a meya pa in an mel tha ding di me po hian dan sangi than na hi chu akhum zo kherinarin omlo ding di han nui veira ra thin chu lewa chuan mu no mati hlea trong kama thiam si lo asira lungte chu charin ding di chu avom zafa ding di po chu phudeu zukin lewa chuan tum toya chu alo ko kruzau zafa tum toya pek chuan ivavom thiam lo ve I thel lo chawani kha lo ti in lewa chuan ka fu phali ringam ni alo ti ve boka tum toya chu han kok ve bok ma sela ama ain puang ani ngal dera zol kimi chuan nui hak pa hian uleu ho kan kianga hian lo thu la ti na som ta zaya lewa po chu zak deuh tak chung hian angai than lo heta tang hian a hmunom zokin ka hria atia zol kimi chuan kan la silal nu hi iti na niang mo atia lewa chuan ninang ani khachuram huai ani kha lo ti in tran tin chingi chuan lungin lewa chu vom zuya zol kimi chuan atu ber hi mo hmunom han tile in lewa chuan ain hria chuan ka hria chu tok viu lo ti hlukin tum toya chuan lewa iwa thutak ve lo ti in lewa chuan a mela that mai ba ka among boran al emani a bial ve kar boxia a om borla ati man chau ti in ding di chuan lewa chu a mol ken lai chuan a hol zui noka chu tiangan soi ngayam ni lo ti in lewa chuan I thin rim mel po khala silal nu kha chuan atluk lo hle mai che han tile zavin la silal nu chuan enga ke chumin mertel zel le ding di ho ikal da yang atia ding di po chu tho ve mai bokin lewa chuan ava buai thak ve o thudik hlira ni ka soini han ti in tum toya chuan thudik than khathi chuan mi a hliam theya do thi soi angai changa om ve bokania lo ti in an nui ho ta dara choldanga erawh nuam alati chialo an biak na po chu a hrelo ti a hriat hle mai ka phlea chuan choldanga chu pan phein adara chuan ava beng thaka thiana poitisu he thil hi a thleng don ti kan hriat sa ni kha lalza hne erawh ka kut ni ro se atia choldanga po chuan ka puyang che lo ti ve supin a tho thura ko chualam panin ko chua chuan ama ina ding tawang wanga khang nau pang pani duom zet mai te kha piang velo ang main an mulai nge khan an tham ralani sia sheomati ani apu huan na po chu azual hlea apu chuan an ni ho chu tha chimi thak po apoi ti don lo ti a hre chiang le zuala khowan nuwa lalmuala chuan an kim ta thap hloma zal hringi chuan hranga seki hama hunta chonu lama hi chuan khual an lo thleng mai to dona kan ti tur kan tia hun to ni atia buta po chuan ding di thembu chu van sang lama chuan choi kangin doi hla chu ring tak hian a han cham kal raya a cham zo chi atin sang chilange mai chuan seki chu a ham ta borua kare duka leishik sham tak ngial po hriat tur aom lo reilova le chu nging zui durin hringlei lal mual po chu a nging zui dura re ro ni lo zal hringi chuan hringlei hi an du reng wang ni lovin an lo pan to nge yang le chuti rualin an du reng wang chuan an chua san to hau lovang thim zinga ni emaw khojing meu po lo lut sela an chuak to hau lovang tlan chian na om lova he hmuna hian a hmor kan bok don ta ani atia lalmuala chuan ding tlar thap hlomin an mani suang tu na theu chu an kom zui mala lewa chuan ring tak hian tuk thuani bar don teang kapum puya zai hler tonia a han tia chuta erawh nula ho chu chazung zungin tuk thuan po chu an bar zui ta ngal bok choldanga chu eng khosoi set lo chuan zia a chua lim chuak ta puatin hringlei ramwal chung chu chiana tu mani lewa chuan zal hringi hnena
eng ti khun chung e hringlei hi chu san the ni don lo ti na zota zal hring hi chuan ka hrelo seki kan ham to a hringlei lal nge in a ham to ni kha jing zo doi chawin he seki doi hi asut thayang atia lewa chuan jing zo doi chu tu mai nan nei lo ti ka hria ke ni hi he hmuna hian kan tang ti na ani mayangem atia zal hring hi chuan ke po ka tan hi poimo berzok chu he hmuna hian an lo lut theya an chuak thei to lo ti mai chawani jing zo doi nei tu tur hi eng tikni a emaw chuan hringlei hi alaron lut mai the sin atia lewa chuan e khai le he thil hi in ngai tu chiang ma same umo han ti le in zal hring hi chuan du than tur dang nei la ka ti khop mai atia chon hu thlang herani ta ome choldang a chu kot chua chuan dingka kha in ngodur khup lam chu a thlir tarenga akianga chuan butapo chu lo ding vele in choldang a chuan thiana thil pakhat min ti sakla ka duni atia buta chuan kati thei zong ani phot chuan kan hial hau lawang atia choldang a chuan heng thil zong zong a zo hnuwa shan ngau kani na hi nangma nge in midang hriat lovin min lak sakanga ida thaturani doin i cham nan le anga shan ngau hi aom reng turani aphu dik tak tu emaw ka thla local zel turin alaron mamodon tlatin ka hria mor kan bokani mai thei ni ma sela kan hriat lo thil tam tak aloma hun local turatan ida thaturani atia buta po chuan idu dana ni chuan kan tilo theina zoldum doi po hi iti ang chuan ti ve ila thatakang hun local tura enge thleng don kan hrelofa tuna mor bok thei ta te reng po ni ila tu emaw noksak tak an lo la chuak thei renga kan ti nge ngai don ani chu atia tlailam ni sukchen vel ani ang ti tur hun ani ta ome ko chualama chuan thom chu rizui nak nakin khoi khuat nge ti po hriat lo ta chu an lo lang ta sapa ko then khat chuan an mei chia te po an lo hruai ti la a chiang reng mai hringlei khua hi run ram vekani to ti an hre chiang hloma rang chila te po khan chu an hre chiang ani chu wanga ni mana le khosak rel tur eng ilova heng nula ho hi an lo hruai po ani mai thei rang chila le hlon manga te chu khual lo dong songa an tangkai hle maya lalmual chaklama chuan chhoshrei vung te le mihring ta na mu thiang lo te chu om khomin an khual te hian lalmual chaklama mual dang ala om le ani ti hi an hre hau lova buta doi mangin mu thei lo turin an siam ani ber alan dan maya chuan tlang lian tak a oma abak mu tur a om lovani leng honar akuan mek lai poin hringlei lama chuan an lu chun zom ta zela kho enge moza chu thler hrang hranga insem dar hlomin hlon manga keimi rual somnga zet te kha zalnga mana hova thlenin tur lo ko mu zung zungin khual an lo dong song thale thladet tumhni dai tur zet bule bal an lo che kholsa veka sare po an lo in buat sailok to ange in tina eisen lo an lo rep dul lombok lalte po chu an thlen na tur bik an duana chuan thleng ve mai bokin khotin mai chuan an khonula mel tharwal an lo hruai lu te moti mai tur hiani heng khual te zinga hian ngodo ya le zaldo na te lalzan he le asiam chop butale dardini te po chu an in zeptel ve boka erawh zal nga ma te po hian an hre mai bik lovani hei mai ala ni lo cheu ramlama huai enge moza an lut ve boka kho chung lut ve lo ma sela tombuk na in hringlei an lu bel zela lalmual chaklama tang chuan zal hringi chuan hringlei ramwal lut te chu chik tak hian alo en zela ni ma sela ni po hian mu mai anei tanual thung chong moi le nula dang pani te po chu in zeptel ve bokin an landan an tidang lama zal nga ma te chuan an hrelovani chun zom zel tur